kum sang khat zakua pariat kalta khan Siberia rama khuan thilmak tak mai athlenga Juni som pathum jingdar saria Siberia khochak lama thingtlang mi te chuan thilmum eng tak leilampana ronthlok thla he an hmuh trek riang main riring tak asiam bok second railo te hnuwa megaton som ni atanga somthum vel setana in apuak ta tur maya he thil puak blast wave hian khovel chan vevel hi chu afan thleng ane apuana hmun epicenter laya thingkung zong zong te chu kang vekin square kilometer zanhi biala thingkung zong zong deuh tho hi atluboka maktak main tlumia lo himpial hi om zeu zeu heti lai hian he meteorite ron thlak na hmuna hian aron den na hnu ma crater hi mu tur om mia lo baka he meteorite them hi pakhat ma mu tur om lo bok hetiang kho papuak na hian engtin nge hnu ma hi anu chia mia lo theile tun truma chuan tangaska event chungchang hi kan bi chiang thonanga black hole le khovel hi insuta se enge thlengang ti te kan thlir ho don bok ane tangaska event hi meteorite ani rin na oma heti lai hian Khawvela meteorite aron thlak reng reng chuan hetiang hian hnu ma aron hu chia thin hei hi meteor crater ni in kumsinga kalta khan Arizona a khuan atla a kan soilai mek tangaska event ai hian alet thumin anazok he meteorite hi holtlanga metar singa vel chawalian nima se leyaron den zonga force pek chuan zong hi megaton za somnga vel set ania chu chuan khurlian tak crater an ti hi metar zani somthuma thuk le holtlanga kilometer khat point pania zaw asiam zui ngal ane ani chuan tangaska event crater ve thung hi khoilaya nge omta kangle tuna kan hmu hi lake cheko ni in ground zero atanga kilometer Hriata hla a he dil hi oma he dil mong hi no mong zui anga oma wangin tangaska event nu ma hi ane anringa meteorite den na nu ani lo point attempt ti vel tlak na mun ni in mithiam te chuan an soi kumsang ni som pasari khan mithiam te chuan helai hmuna hian research nein dilmonga leite hi an enfia he dil hi kumzani somriat vela upa ani ti an hre chuak meteor strike wanga he dil hi in siamani theilain tangaska event nen hian in zomna an nei tlat lo mai ani chuan wana tanga thil eng takron tla puak zuya nu ma engma nu chia si lo hi eng thil nge ani ta kangle tunnuwa scientist tam tak te chuan tangaska thil thleng hi asteroid ani an ring ta bera leiron thleng thlasi lo hian borua ka apuak ani mai thei ante dan chuan regular chondrite stony asteroid anti mai holtlanga metar somruk vela lian ani an ringa khovel atmosphere hi second khata kilometer sompanga chakin aron ton lu nuwa letranga kilometer somatanga sompanga sanga apuak ani an ring ber heti lai hian apuak them enge motal hi chu mu chua ve om tak ani lain scientist hian asteroid ani theina tur om ang finfia na hi engma an nei chuang lova ground zero le lake chekote an enfia vek chungpo hian thil danglam engemo han mu chua hi an nei lem lo tangaska event soifia tumna theory hi chi sang oma kumsang ni somni khan Kerensky Institute of Physics athok Sergei Karpov chuan he thil hi iron asteroid ani mai thei thu asoi he iron asteroid hian solar system chung hi ron lutin akal konga hian khovel hi oma leiron suchia silo hian space lampanin achuak le ani aring hetiang ang asteroid te hi holtlanga metar za tanga zani vel talalian ani dona second khata kilometer somni vela chakin athlok don bok
Khawvel hi ron su chia si lovin le tanga kilometer som panga vela sanga min thlo pela a blast wave ina Khawvel chan ve a fan thlen thei na chan ni perangai chu Khawvel atmosphere chung aron lu hian he asteroid hi akang na lutuka second tin hian athil pai substance chu ton zanga vel zel a hlo hei hian thil puak na tak powerful explosion hi asiama athem le crater ti vel hi a omlo pha ate heti lai hian hetiang anga sanga asteroid tin a thlo pel ani si chuan a thlen na hmun epicenter a hian kang mai na tak hi chuak thei ani lo thunga ani si chuan engthil nge ani ta khang le leilama tanga he Tunguska event mutu te soidan chuan he thil hi doomsday ma hruai tu ni tura an ngaya Tunguska hnai zuala om thingtlang mi te chuan an in le lo te chu an tlan chiat san hial kumsang khat zakua somni pakhat khan mithiam rol te chuan zirchian tumin ground zero a hian an vakala thingtlu ti vel bak thil dang hmuh tur aum lo wangin han chui zaw ngai na vak aum talo Tunguska event hi space lam thilina aron thlen po ani lo mai thei an ti vele a thingtlang mi te na he mei pui hlom an hmuh hi ball lightning te po along ni zok mai thei an ti tun thleng hian ball lightning te hi zirchian na ala om lutuk lem lova laboratory lama de chuan he ball lightning siam tum hian experiment te chu an nei ve bok theory a chuan borua ka hian puakin ramati kang zui ngal po ani thea heti lai hian ball lightning ringot hi chu Khawvel ra le lamatang hian a hriat phak thei donem ni ti zo na om le a chu wangin hengai dan hi chu arin tlak lem lo Tunguska event researcher zinga mi pakhat chuan fiam thu ti takin he thil puak hi thosi wang po ani mai thei atia cubic kilometer nga azaw o thosi hi an pungkho mani chuan heng thosi te hian thermal explosion an siam thea apu an zong force hian thingkung ati thluk thei don ba ka ram kang asiam thei dona Khawvel chan vevel thleng hi chu shockwave hi asiam theiang heti lai hian cubic kilometer nga o thosi pungkhom thut tur thu hi omlova nima sela scientist te hian thosi chau ni lo ngai dan dang molmang tak an la nei le tlat kumsang khat zakua somsari pathum khan physicist pahni te chuan Tunguska a meteorite lo tla hi black hole te takte ani an ring vele tlat heti lai hian kan galaxy chungbi ka hi chuan hetiang ang black hole hi chu soitur awang hlea explorer trend khat te chuan Neptune hunglama om Kuiper belt ta hian heng black hole te takte te hi a om an ring ve thung Jackson le Ryan te chu dan chuan he black hole hi nanometer bial point pakhat panga vel chawalian aniang antia entirnan Khawvel islet nga vela rit black hole te hi centimeter li point panga vel an ni don an rin dan chuan black hole le Khawvel in su hi Tunguska event thlen na hmuna hian a thleng ni in an ngaya leichung rila lutin Khawvel le lam North Atlantic khoi amalai vela hian a chuak le ani an ring heti lai hian Khawvel le black hole in su hian enge a thlenang ti hi chiang taka soi thei ani lova thilpuak le ram kang te hi a om kher donem ni ti chu zo na lian tak ane scientist dang te chuan he theory hi an soi sel na salhea fiam thu thonan te po an mang hial ani na taka chuan Khawvela hian black hole hi lo lu chu ni se alu na entry point ta hian hmuh lian tok tak molten rock anti mai he holtlanga metar zanga atanga kilometer li biala lian ematal hi chu anu chia nge angai hei chau alani lova a chuana exit point lama po hian alu na lama thil thleng ang tho hi a omve angai ante Tunguska eventa thil thleng omang ber chu boruaka asteroid puak hi ania scientist rin dan po ani
amaro chu hei po hi fin fia na that tak ala om chuang lova rin dan zinga mi tho alani